kan ṭhianpa thil ton mak bai Robert R. Sailo anna thona khuwa hi khochak lama ni in chu khuwa chuan mi in loin hanom veya nikhat chu an thenom teina tang hian nu pakhat tria au tuar thom chu ria in hi om khat lama bangin midang ria hi anom ve lawaniang ti chuan abatlan phei ngala abaw thlen phei chuan au thom po chu re ve le maya kongka po chu alawin kal obek boka an thenom te chu an zin ti a hre chuak le nu ni voin hi an ran ho hun turan ti ni chia chu alo ni kher bok nen ma se anin kwal bel nuwa po chuan tu ma reng chu a musi lo mak ti deuh chung chuna le ta ni chumini vek chonhlama chuan an thenom te po chu an ron ho ve ta ataya chuan an nu ber chu in chunga buana pholain electric hrui anin chunga kaltang chuan amana ka ṭhianpa chuan ama chhuna a ṭeri ka hriatang chia khan aron trele ta vak mai le an thenom nu po chu karen mana wang chuan a thi pha ta hial bokani a thla chuakanga khami a thina nen me bela khan a thi tur kha kan ṭhianpa khan a lo hrelo kani thei mai angem le chung khat le chu chimnama umlai na niya quarter hi amai na luwa a quarter po chu tlema fal ve dewani quarter sira hian step chuk ve deuh mai oma zan khat chu arwa chu sur cher maya karen po eng nova kamut ma deuh dar som vela hian nu pakhat au tuari hi step lama tang chuan ka hria tuber tang hian ka wadak chuak chu nu pakhat step top lama lo thu ka zuk muwa hriang reng tak chuan torchlight nen ka zuk chhuna ka thlen ma chuan chunu tapri po chu ka hre thei ani ma se kanin in kara step som ni vel ala umang tia chuan torchlight chu ampitri chu dang do nen aron thim deuh thut maya kaguta chuan kan khonga aron eng tha ve le maya chunu lam kanin le chu alo om ta reng lo mai ka han en kol deuh ngial pon mu tu reng om to lowani amakin ka om po atinuam lo khop mai atuka chuan ka ṭhianpa riak turin ka soma ani hi zu in ve zau thina niya chimizana chuan alo in hem deuh boka dariat vela minmu thil san to ni chutiaria pui han nei ta ka chuan ka thla po chu muang ve viau maya lekha bu chiar chungin khuma chuan kamu ve reng maya dar soma pel hnu ka chuan ama zana auriang chi chu ka hrele ta tubera chuan ka dak chuak le wata ama zana ka muang chi amun ngaya chi chuan nu pakhat thu chu ka mule ta ma se tun tuma chuan ampula nu pakhat lo le reng chu ka mule ta tlat maya ka ṭhianpa la chu ka kai har thei tlat lo maya har chiang vak lo hian karon umang che hatia torchlight nen buk chuan ka kal le ta fulai nia arwa po mi deuh seng mai karen te ro om thunga ama zanai chuan en po eng ta deve kalpa chuan karon puidon cheu kan ti thlarok maya ka thlen nai dewa chuan chunu tapri po chu ka hre theya ka torchlight po athim to lo boka an bul chu ka thleng ve mai bok a chan kan zot vel chu an pa de lom ho lam an lo nia stepan ka lai chuan pakhat zok chu atlu sual chu lo ni atlu dona aw bak chu ka po chhon lovin alo boral ngala ka ṭhianpa po chu aron chuk thlaveya midang te po kalin ko khom ta hloma ka ṭhianpa thil ton hi sang han ti tur chu ni chi alo ma se chung ni lai mai mithi tur auri le mulok na angreng dewa nei hi amak ve riau ka ti ani kabial nu tharau bai nunga tlangwala po walak le nula te ngai zon ron mi tenan soi huai an tiang chi hi chukani haulova amai ro chu hanwania ngai zong thian te poina anlo hi sabru ve nak te hi engtin moni hian ka chai thloin ka zuna hian an oi vere nok mai zel te hi aruka ka thian ten min it sik na ka ti don nge min chuan ru ve na ni ti hi chu ka hai haulova tuna ka soitur ka bial nu po hi ka ban nei nge ka ban duai zok ni kei hi angai zong nei ma sak ber ka ni vea mi du lo hnu thin ko lai chuan alo hluina nom dan po adang dai khop mai aming chu lal thapari niya
a thian te chuan parte ti hlirin an ko thina ma se ke chuan duati ti bakin ka ko ngai lo bani aizol veng pakhat tui khuatlanga veng khata kanom howa kanin po ain hat lo kher mai hunrem chang jong dun ta char chu in mu fal thei hun kalonga ve khop maya kan hlim dun thinin nuam po kan ti ve hle thina bazar kal dun te khoi ilowa chhuadun reng te hian kanin zui chotani ber mai ama khan ka hlim to kem ema midang hi tu ma kangai bik lawani ka chan lo tura wang po alo ni mai theye chutianga ni tin deuh tho du thu sama in kom theitana na chu kan thleng thui ta ang reng khop maya ma se kan hlimna chu ati zualin kanin po phai em hin ka thina chutianga in ngai zong ve ta reng chu in nei hun tur te relin palai te po kan tir ve doa in nei ni tan october ni somni pakwa sang ni som pani chu kan real fel ta der mai le ma se kadwadi chuan in nei ma jin kho thona chak thomin rila a han soi ta ka chuan chung ten reman ti treu lo chung chuan champhai han kala champhai tanga ri dil lang bakal chu kan tum ta ni amai ro chu champhai a hian chung te pakhat ma kan nei lo wangin veng sang lama ib a chuan kan han thlenga atu ka ri dil kal tur kan ni wang chuan zana chuan ma takin kan muwa parte chu aw manong vak lo thu le a kong na thu te min rila ti chuan damdoi omang ang te ka pe a period don na ya wang ani don he ka teril rumaya ti chuan tui takin zan chu kan mo hi la atu ka chuan dar kuari don na ya chuan parte chuan miran kai thoba alo in siam pe vek to lo ni man mo takin ka thoba ka in siam mol mula ka chuak ta dar khal ring ma do bin ri dil chu kan thleng pheya anwam kan ti khop mai kan hlim dun khop maya thla te kan la dun na sa mi ai bak bakin kan hlim ni te hian ka hria ti chuan tlai to taka chuan kan ho ta ni kan thlenna ib kan thlen le chuan dar ko le chan ve vel hani to ome kan hanin bual fai zo chu sofa chuan thuin kan ti mai maya kan thalak te chu fb lama te kan han upload vel chuaya thian te point an ron comment ve sub lai chuan parte chuan fb password hi minshil vero ke poi hre thowa ka hre ve du aron tia ke chuan mutpain ka hrilang che ka tiliam maya ani la chuan ka hril du lo wanga ngain alung a oi lo ang reng le maya phun mol chon bedroom lama chunin pheisan ta dai mai ne ke po sofa chuan kamuzala fb chu ka khoi chun zom zela dar som le chan ve la ni yang parte chuan meron bia in pangchang ti hria takle lung chiat mel tak hian ka bana wonin po nei thu mai mayang aron tia akut chu avot kher mai enu tinge iban vot ve katila chuan pona chuak tur chamin tur se maya ani le pon ba tur ka walange katila chuan trap treu mai hian kalwa tur chamin tura min pot chuak ti tamai ani chu ti chuan pon kan room atanga thlang ve dewa thutna uma chuan kan zuk thuta parte chuan min ko pa chuan min enring maya kangai ngo dang che kamangai che engtika ma min kalsun chu ti chumin hril tamol mol mai thil dang ka soila chuan a trap don ti tamaya min ngai lo lutuk min mangai tak lo mi mo soiro atia amit tui chu a rumol mol mai kamangai thu te kanin nei ni thlen teu to zia te ka soya anung jang chu ka chul heu maya amai ro chu ka duati chu ai ni ta hlop mai le eng tinge tia chan kan zo lain min chang du mang si lo in nei chu idu lo ni ka ti lain due ti boxia angai na chu ka hrelo kherasin ama la chu abo tro pui mai si khonge voti ti ni hi puan sin tur ka han la kang che ka ti ka tho chu miron ena ka mangai che ka mangai rengang che trap o trio hen ron tia kei po le tianui sak pa chuan puan atu chong ka lu ta ni bedroom ka balu chule karai le eng thil nge ni tangai le parte chu nuna nei to lo ti hria tak hian khuma chuan alo mu ang phuau tamai le kamit sul chuan ka hria ka ba phan naya amar phu lo om to lowa ka khuwa lung chewan ka in ka trap ta hum mai ni kai ngai tu har chuaka pona ka umpuinu kha parte nei kha ni boxia man mo takin ka thowa katlan chuaka kan thunna chuan tu ma thuno om to lowa
katlan kuala ka zong ruai mai ladeu tak khim singa te chuan trapri ka shele ta ni mong kung huai bai thang huliani iron tuna kanom na kan khua hi kumkomi vel kan ni hian kan lut lea om zia chu khwal khua piang kan ni tina ni chu pasal sun him mei thai pa pathum nei hi kan theno ma oma van duai thak tak main apapa no pangjok chuan aboral san ve lea a kho har le lungleng lutuk hi thenom no pang hi min kil koi du adu zel thina zana thon thobu min chiar sakin kan mi zo thon tho chi sang sang te min sil thina a chang phei chuan thing fak le bu fai te kan hum sak liam chang la tama Thlahrang lem changin min viam tir thina baka keimani pon nuam kan ti ve shim bok min han siam mel chethiam em le nga la meizial among lam zui tre thian pani ziala kan kam sir ve amin pe ko tir wa mai thina dum de kan maya abel khatlat mai bok bel chin min ken tira a kha tokin kutten nen hi ritual turin min shil boka bati kan chem hlum chia thim chalu tuka kan thian te kongkar biru ho kanin zong tak mai chu kan man fu to te chu an tre teng tung zel mai ni an tual zau nuam le failu tuk tak maya nula le nu ho in koiba koi tla char tu te hian an sira biang lang lek hian kan up thu ve thina October tha ar kai den jana la hian pona bu thlei turemo kan ti ji bu thlei turemo kan ti ji thin le hala kela pek hi kain ziak lungleng le thei mai don kati zan khat chu mong kung hoi chanchin hei hi atak takania ka silang cheu in ngai thlanga mangim he kan thenwa mei thai no hian min ti hloma kanu ten ngai thlang ni an du wangin no panglam deu chu min pom ta farmaya kei mal chungmu na chu a thon thu zo main kalong mu hil dai mai beka min po ho nge min pom ho jok po ka setalo engpo ni se hemizana kan thenu thil soi hi ka hria chin kan soyanga atop khar dan ka thiam to lo chuan ka ti top mai don ani ama soyangin kapuin anno pan laya an khuwa mong kung hoi chanchin heti hian min sila thenom hi kanin na de veng hlom khop maya inau phak om hi chu in tlem te ba kan ni kher om lo ve za nei ro pa ho zu pui fo pin kho thenoma an leng thina zan khat chu nu pakhat in nga khian afapa thlasari vel te chu thingrem chunga mutira ani chuan la chu akai ri tut mai bok heti humna hi chuan far nai ve kan la chia chiteng anti mai thina niang chu tianga an nu fa chuan om lai chuan in noya chuan thom ri sui an thele thina enchian tuma ein hel lai tak chuan bangong atangin ban lian le seem mai hina kere ka aron man ta chot mai le a hlau lu tuk chuan a murem chan chuan a pota pop ringot mai atopa chuan a thla ve tange ma se kongkha lampanin aron kalti hairu alani lova tuvera zuang chuaka a pasal te zu in na pan chuna tlan tanal nan mai a fa thei ngil te hre chuak zoka a han hoilet lai chuan palian pui mai mitung le sen huam mai chuan an tu ber tang chuan aron thlir zui bung ti a han mule chi chu let le na chi ru ni to lova pasal tharuam ne nan let le nuwa chu no sen chu mu tur om to lova a zana zanin an zonga zan khuwa ponan mu zo ta lova ni jing khobar wala chuan an chawlu tu chuan mong ku hnuaya chol an rota an han pan nai chi chu thi sen an hut chi mai le no sen chu thing zara lo oma ngak thak tuma an lon vele mong kung chuin soi vak zela an jinga pasal tha hoisen ber chuan atur talova azar chu a thak tarui rui mai le thak pa chana vo pa zel boka ti chuan har satna engma tok zui lovin no ter wang chu an hon thei ta sha mani chung khat le chu van doi thak tak main an khuwa rai che thi an noma arwang an boy somna cha mithi nu chu aron thau oi mai mong kung thiro trep to lam chu apan tanul nu maya amun thlen rola chi chuna tlu nok maya palian pui lim thla ang maya khoi thei si lo dum khoi pui chuan arwang chu sang tak taka avor vela asua samkual ta velani arwang chu chu sak turin avai pui thiam an ruaya ani chuan arwar le arsen nen in thleng nga ya tia ma se khawai pui thiam po khan
ara ron la tur thom ringo ta po a hlau lu tuk chu atlan hole ta dai mai ni an khua zu he deuh papakhat hian keiman heram huai hi no bodan ka hria ti fo maya mi puite chuan izu khon changlo dot bak bani su an ti liam sak mai thina ma se a sei mun ta ke ma chuan kholal chuan i hria tang chuan tiang miang ati vea ti chuan chu pa chuan zu pui mi ram pero hatia zu bel an ron hnui hnuai maya chu vele a choi chu pa chuan nakina kalo kir lenga ti liam pu ringot maya ani chuan an khua mi anglo mia kha a hrai ruin mai peka mia zurui lungpuam lau reng reng nei do lo kha a fui por sau sau zela ram huai palina tur chuna tlan liam ta cher mai le chutia lau nei mi lo mel menga ruai chu ram huai palina pon he pa chu a thuai rewani hi a lau don tlat ti ni takin phung kirwa le thing tuai bo kur duai du in atlan chebe tani mong kong ram huai sang meu po miang lo laka atlong ve wong mai ni tina soi paranormal bai siati chak chuak mishing thiam nei na atlin pi alam tharau lam kai noi thil lama kele ka thian nam dang tena ti na kan soi chuate sane chuan zan kamu hi kamu manga thil thim vek dum vek mai hian zan tin mai hian iphuri tekha ka chok thei chenia ka hena ron lulu tro aron ti thina ma se karau nial ve zia chu nia kan khosa ka har sat lai tak chu ni kele ka fa tenen kan khosa ho me ka eng tin nge ka ti ang tin mang ang ru tak ti hria dem e mai hin ron soya lion chuan ke chu thla dum vek mai sado people te hi lawlama in loin makle dang dai tin ka thlir zo ka ni hatia banga te silinga te hian ka mu thina khowel dang mi te ani thei mayangem tin ka ngai tu zok thina ni muthil tre pa hian anron lang du bi ka kemania chakna hi anron la thinin ka hretlat mai atia linse chuan evp electronic voice projection call hi ka mang ve china chuan anua ka han ngai thale chu mei cheo nelom lo tok mai hian top ngal ro ti hiron soya lo ni kati top ngal tok maya minra pangreng khop mai evp hi call pakhat ken kuan mai thei tok likania o record na hani deuh ber mai paranormal lama thilan chuidona hian an mangna sa thina room ruak veka te mun sanga an ngai emo hian an du tu an han soya an han zota chuti rual chuan an record char bok eng mo hi chu alo record tel ve thin hani ome rj chuan heti hian a soi ve boka thladum vek hi tungi an chanchin hria mo inomem manjana khan kanau ni na kan room thoma kamua kamu hil don siar tia chuan engemoni hian minmol tlat peka kan room a chuan kaunau pa bak midang chu anuma hriat na kan ewang chuan kan hoi kuala kanau khum lama chuan ka ba hoyani limthla hian ave lama tang hian alo sem mek lai ka ba mutamai ni chu min rap ngei mai heta engi ron ti tin ka ngal tur maya atol kiang tha zul mai ni ambo zui ta dai mai bok kanau chuan eng ma shelowa amu hil tui le niang anron lang leang eng tiang lo ma chon tur nge niang ron ti ve bok uilo kanin thar lu chu anwang viu maya chong ni omani kapanunen room khat kanin troma kanin lu chu azau thaboka anwam phian mai kan rooma kan khum huna chung silanga chuan kwa te rau te hioma enga lem ka ngai than lo ma se zana hian ka phanu hian min kai hal thina pa dum ve khan hilai ko tang khan milo thli reng thina nia ati thin hi om chu anwam du big ni robani ti chuan a chong chung zo ka aria kan rota zana chuan thom kan hrebeta kal thom le room le nama thomak deuh te chu kan hrejan khuwa maya om chun wam big mi robani jing lama chuan ka phanu chu kot phul vela infiam pui turin ka hruai chhuwa ka lim taka ka infiam lai chuan nu khi pa dum ve khian minen le ker tonia anti mai chu ka han hoi chho china
minen tu chu alo om nge ani eni malakan chuan hi dikem EVP te oija bot Thlahrang biak nana an mang thingphek te lampang te manga Thlahrang khobel biak kan tum hian an tan kongka kan siam sakani them atia kan thiam pakhat chuan the leipia lamram kan va ban na hi chuan kong kan siam sak chiang alom eng anga toi mo ti dan sang sanga kan kha le mo ani po hian miron pandan hi an retat to thin ati be bok ani malakan chuan nia chuwang chu lom oija po thi kaman ngam lo ni thil dang hi chu katikual ve na satwa ma se hi chu kangam ngang lo wani hatia betters bi chuan oija po thi kamang ve towa khatatang khan thil mak deuh hi thleng thina nia anwam mi alo aron ti ve bok men chuan kanin hun hi man nai red indian show in phumna hun chunga dinania ma se kapa hi poithuna a thlau bela buai du mi lo le pom lo chi nia kanunau hi pathum kan nia anau pang ber kan nia ti chuan zan khat hein kan lu nuwa hian thil mak tak mai thlenga kan mut vek to nu kan mut tui hun vel takani ome kapa chu chauka tuin turin a chuk thla chauka chuan kanu cholo ding reng mai makati khop mai a chan chu kanu khamu hilin akal santi a hrechianga arab vengang mai ma se patling mani to ka huaisen inti tak mai ni ve wang chuan atlan che em bik lowa chu thil mu po chu ral tariai ri mai ni kan tam lo chen mai bok nen hein kan lu nuwa hian kapa po angai chu a tha hlei thei to bik lowa ngai bel lo chu atum lu ingial pon athil lo ton to ba ka khan arum ri le fin fia tum po fin fia thei si lo Thlahrang kan mu thin te chu aril ru ti boy tu ni ve le zel maya kanin po chu kan chua san ve le ta ni Glen chuan university zirlai kalani line ṭhianpa ni te nen in kan lu howa a chuat hi thinga siam ani wangin pen thom ti vel hi chu aring du viau mai kan han lu tir phat rang hian pen thom hi zantin hriat tur om reng ani maya atira chuan ka hlau ve deu ma se ngaya kan nei zui thuaya zan khatero kha chu athom chu ana dewa in chung le in noya kar tem do mati mai turin atlanton sek maya kan hanin la hian mu turom ngai mi lova karum bul chi hi chauka nia kapia le chi hi karum me room ani ve thong vai kha chu heti hian min rila Glen kan room nunglam sitting room lama son Thlahrang pathum ka munia ka mu chiang lutu min ringemo ring loemo ka hril du hrim che ni hemi nuwa hian exam te kan han nei zawa indang lua chu kan rel thutang nge ni ka thian te pani hian min chua san masa azan to ber zan chu keima chon hun ka mang don chu nia ka hu phur ngei mai zanron nia keima in karuma chuan kauma chuti lai chuan mut katuma karum pia luk chaukalama chuan bel zoite te innokri ka ria ka haider luya kamului ta ni ma se nulu ka chuan aron rina satol tol maya pen thom la chu chuti bok ka hlau tak zet to ni ka rizai le mattress pante pakhat chu kanin varanda lama chuan ka tlan chu puya varanda ka thlen ma chuan ka tu khoma hian miron khoi tu oma ka hoilet lawa ka biang no chu ka phona miron lamai turin anaw nen an lo kala anin lama riak turin kan phei ta ni anin kan va thleng chu ka tho huaya ma se arum kan han lu chi chu a tep chu a maina ro in play ya ari le tarum ru mai ni chu kan hostela thla khan min zui nin ka hreta berani atu ka chuan kain lua chuan ka ba phei le a ka pung ru te la turin ka ba kalani in vel te chu kan ti fela kan han ti fai la te chuan min en reng tu hi om tla ta hriat na ka ne ya ka ngai chu tha thei thlot lova kan in tel fela midang min chua san huwa chuan kan hoi kuala ka phuzuk mai kumzabi som pariat na laya anin thuam dana in thuam kum som pariat vel mi hian milo thli reng mai ni chu aro arab em na chu mela loi chu anei tlat lo mai ani